amma sa in ka channel min lo thlir sak thina kalom hle mai kini mizo te tan mizo tong nge in khovel huwa pa in fiam mi langsar te le thil dang po ani theyang chu video siamin kan ti chuak thina ni a then khada chuan be sei te po a phak lo ve deuh thin mai theya hun che takara khoi thina ni awangin da tel om tak da tel tak lo te po om le zeu thin ani mai thei top kan chhuat chung po hian du thu sam lo lai alo om le fo thina ma son na tur te po alo lang zela ma po kan son zel tura be sei la video te min lo thlir sak zel turin le atui mi te hne na chuan min lo share saka atam thei ang berin kan hriat tlan thei nan kan hriat na ti pung turin I thok ho te ang u ti in kan in som thar ani kan topic a lu do ni la tun tuma hian football khovela in hnial la top thei lo pian tir tu te chungchang kan lu chil dona chumi te chu tu te nge kan ti chuan Cristiano Ronaldo le Lionel Messi te hi an ni Cristiano Ronaldo le Lionel Messi te chungchang hi soile ji atam hle a football fans te mun ni a then sang phok tu ti ngam player ro pui pahnih te hi an lo tlen na ba ka statistic sang atang te in an mi je le thil ti that ba ka khelmol pona an khosak na chenin te khin an ni renga an la ni zel po arin om Cristiano Ronaldo ti ming lam ruala ming rilian ngal em chu Lionel Messi ti hian ni a chu tiang che chuan Lionel Messi ti ming lama pianga ming rilian ngal em chu Cristiano Ronaldo ti hi ani hemi te pahnih zet hi chu an ro pui ani an ma in player ro pui tak tak an om nual to then khat te chuan an ni pahnih aya da san te po an nei ve bokang ma se an ro pui ani ti hi chu tu te po hian an pom feka chu tiang khopa football khovela la ro pui te Cristiano Ronaldo le Lionel Messi te hi tun tuma hian an hun tir lam kan bi chiang dona an lo thlin na le tu hi nge thazoka tu nge record nei thazok ti lam chu tun tuma hian kan soi don lova kan tum po ani lova an chan chin an nun bul lam an bul tan chho dan te hi kan soi dona abak chang dang chu kan ri don lo ani au pazo Cristiano Ronaldo atang hian chanta ila Cristiano Ronaldo tia khovelina hriat Portuguese footballer piang tho zongjong aro pui ber hi kumsa khazakwa somriat panga February ninga khan Portugal rama Madeira Island huna funchala alo pianga apian na mun hi Portugal ram chunga omni lovin tuipui chunga thlerka ran tereu te ani a ama ero chu Portugal hian an mani thlerka ra rin lutin an rama an chiara heta chengte po hi khovelin Portuguese mi le sa a anga yani chutia mun thlerka tereu te atang chuan football khovela la ro pui hi alo pianga apian na tloma se ti la te po kha ruwa chuan alo om wang mai anu hi Maria Dolores dos Santos Aveiro ni in ku kanti angna hi athok thina apa Jose Denis Aveiro hian sipai ani nuwa lo nei le thom nolam zor ati chhole a chutiang chuan nu le pa taima le mani phak thoka eizona nei ve kara Cristiano Ronaldo hi alo piang ani alo pian ma atang to hian an chung kwa an ra thei ve em awangin apian ma in anu hian ti tlak mai atum thua soi hiala chung hun lai chuan apa hian zu a in na sa in anu chuan chung kore thei nen pa ber zu in na sa box hi chu atwar zo lo ti a footballer ro pui tak ni tur Ronaldo hi alo pian chho ma in ti tlak atuma ma se doctor te chuan ran ti sak lovin Ronaldo hi apai tlanga heti lai vel hian abeidong ril ru lutuk chuan biara injury na sa hle a chumi mang chuan fa apai mek chu apum chunga chuan ti hlum thei mai in ringin chu tiang chuan nun amang zuya ma se chu ti chung chuan Cristiano Ronaldo hi pian phunga te harsan na om lovin a hring chuak ta thawa chu tiang chuan si Ronaldo hian khovel eng aron mulo teu hle si Ronaldo mingpum hi Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro ani deuh dua aming hi apa phu ani in Ronaldo ti tak hi US President hlui heti hun laya US President ni mek Ronald Reagan aming choin apa hian US President hi angai san em awangin afa pahminga hian a choi tel tir ta ani Ronaldo pa telama an thla tu ma sa te hi Portugal mi le sa an ni lova West Africa lama kholar tak Cape Verde muna praya khwa a om thin an ni a chuta tang chuan Portugal thler karan ti Madeira a hian pemin anin beng bela an thla kal zela Cristiano Ronaldo hi ron piangin hemi awang hian ani a Cristiano Ronaldo hi West African thisen kaya ni anti thin na chan kha
Ronaldo hian mi pa Hugo anei ba ka meichia Elma le katia te anei boka an unau jinga no pangber ni in chung kore thei tak nima se an theina china chuan Ronaldo hian duat po a lobik hle a an chena ina chuan an unau chuan room than po nei thei lovin room pakhat an in trom veka no pangber ti taka azia po adang lam bik hle alu lulin adu dan te a om lo chuan ta vak mai te a chinga a u te po chuan an om tlei lo fo renga anu le pa te chuan a u te hi an ho pha na sa thin hle renga ni no pang te ani lai hian a zak zum te chiam lova then khat chuan ngei om reuh lel lol mange an ti tur ang chi no pang lu lul le ni deuh kar ang kha ani a school kal rual ani chuan Escola Basica e Secundaria Goncalves Zarco a inziak lutin elementary atangin zirna atana Mase Ronaldo hian zirna hi atuipui te chiam lawani ome atsak ve chal hle school kala thataka lekha zirngor ai chuan an chen na hmuna football kapa te chuan football khelve achak dai zoka chuti hun lai chuan apa hi an chen na Fanchala local club Andorin ha football kapa kitmen ani lai ani a afapa Ronaldo hian apa na thona hmuna hian football zirve achak zek thina chutiang rilru aput tlata wang chuan azir lai anam chia na sa hle a an homework te chu atingai me ulova ma ason le thei ngang tak lova chuan apa na thona Andorin ha football academy a chuan kumriat leka upa ani in si Ronaldo hian football alu chilta ani academy akalna hian apa chuan full time in kitmen na chu a tho chun zom zela afapa chu a enjoy pa reng poka heti hun lai hian no pang mai lani Cristiano Ronaldo hian chakduna rilru apulian hle a an team chu hne na chanpui reng du mi ni in an chaklo tum chuan a thathiam lovin a trapna sa thin hle a chu wang chuan heti hun lai hian cry baby ti in an ko fiam pha nge ani chu tiang chuan hne na chan du thin lung pu chungin na satakin ma asona no pan lai atang hian a thok rimin apian pui thiam na ba ka azir thiam chu tam tak ani an ti thin Andorin ha a hian kum hi aom nu in club changklung zok national academy som turin trial nei zui le a hemi tuma trial nei hian no pang special big huanga anda hiala ain pet ting chiang hle ti chuan national hian na sa zoka ma sonin age level sang chuan hotlen na achang chhomol mola ama a theina om chu mi te po chuan an hrelar chakin an khuwa ti ming thatu tur ani thei an ring tran to a ma se tuna a hlotlin ang ema a hlotlin hi chu atua te ma khan an ring phak ri lo ti chuan kum so pani a lotlin chuan an chena Madeira chua sanin Portuguese club Lar Sporting Lisbona football zir chhun zom turin ain pet ling le a hemitum hian nithum trial nein nol phal ruwa lo khopin a chatha a Sporting hian pawn sang khat le zanga choin Ronaldo hi an la lu ta ani Lisbona hian a chung te tel lowin a football zin kong chu a zo tran le ta a travel chi tak ani ve ani ma na Lisbona po hian mittuinen hun a hmana tam hle a avoi ni nan cry baby ti bokin a thian te chuan an ko zui le ma se a thok rim tak zeta no pang dang a in training ala ta fin a du tho thin hle a kum som pali a lo tlin me chuan a bol khoi vel te chu mu nom lu tuk ti tur atling phak der ta hial renga mania om keu a in training ne ya skills sang zir te chu atui puya ahun tamber bol nen mangin anni rama hi chuan football zirna a lekha azir tel tir ngal mai zela Ronaldo po hi chu tiang chu ni in ma se lekha zir hi a pei lo ve ngang mai an zir tir tu tenen boruak tha po an nei ngai meu lova shem ngai reng homework ti tha pei lo ber te jinga mi ni in a chung te po ko an ni hiala ma se talen anei thasi a Lisbon hian an chua tir phal chuang lova anu kianga lekha zir chu a chaw san theinan dil sak tur te in ati nge a chu tiang khop chuan le khazir hi atui thei lol lo ma se football a ero atui em renga ahun bi ruak man te a thul ngai mi lova ahun taka training po kal chatin atu maru hle thunga a thok rim lutuk chu anuwa phei chuan alung lamin atuar ta hiala football chu chosan mai turin an ron nge Lisbon medical staff te chuan anu le pa te be popin an fapa chu zai ang ram ti lo an soi puya hun rei tak an soi ho nu in laser mangin alung na tho thalo lai chu an siam thale theita a te chuan engma thatlo na nei to lovin doctor te zara chuan Ronaldo po chuan football a pe chhun zom le theita a kum som paruk alo trin chuan akuma tanga te chi ani to lo apui tling to em a mitung ru ani na te a thorim zia te chu an cost te chuan an hailo na sa ma ason chak em awangin sporting manager
Laszlo Boloni khan pre-season a senior team a telve turin Ronaldo hi lang kai zuya hemi tum hian a dribbling thalu tu kha ama Ronaldo an chin chena langsar ber ani zui tichang kum sang hi Pathum Khan English Club Manchester United nen anin khel tumin Lisbon manager Boloni khan Ronaldo hi a khel tira chumi tum chuan a thiam em awangin an kingpui Manchester United player te chuan Ronaldo hi lalu turin an manager Sir Alex Ferguson an hena khan an ngen ta hial renga hemi tum hian United defender tha Rio Ferdinand le Patrice Evra te khan Ronaldo lalu tur hian an pu ber hi an norna zual le ani ti in an soizui hat ani kha ti chuan Manchester United chuan pan makta duai som pani point pani panga in sani Pathum August tha khan Cristiano Ronaldo hi Portuguese club Sporting Lisbon atangin an leita kha ani a hemi nuwa Real Madrid le Juventus a hlotlin na te Manchester United ta ale le nu te chu khovelin a chin chhia bik tur te jinga atel ta kha ani a ra theina atangin thorim ma somna ro puina in azui ta ani Ronaldo hian kumsani som panga khan apa achana apa hi kan soilan to ang khan zu in mi zu boya nget taka ta ngani a hemi awang hian a thin te chet pha in ataksa har sanna lian tak ato pha chutianga a omnu chuan kumsani panga khan kumsom nga pani mi ni in a borala afapa Cristiano Ronaldo hi kumsom ni mi chaulani in Manchester United a omlai alar chhotan viauti lai vel kha ani a apa in zu athi pui ni bera alanta ka wang hian ama Ronaldo hian zu hi a indu lo pha ni te a soini in reilo laka mani in thunun thei em mai ani na chan ber pakhat ni a soi thin ani bok Lionel Messi ve thung hi kumsa ka zakwa songriat pasari Johnny somni pali khan Argentina a kholar tak Rosario a alo pianga apa hi George Heraccio Messi ni in Steel Factory a manager na a thok thina anu Celia Maria Cositini hi mangne chiam chuana workshop a thok thin boka anu le pa chung kwa choma thokrim te en kolna waya hian a unaw dang Pathum te nen Messi hian an upan lai hun hi a mang chho ve a an unawa mi pa upa ber hi Rodrigo ni in a u che mi pa hi Matias Messi ani a anni baka hian unaw nu an nei chun hi Maria Sol Messi ani boka an chung kwa hi mi paruk ni in kol ngai tak nia soi thina ni a chu baka chuan Argentina a infiam na lar tak mai football ngai na em chung kwa an ni bok Messi lo pian ma deuh hian anu le pa te hian har sapna lian tak an to ka sumlak lu konga an sumnar ber atluan lo awangin an khosak a har san le a chutianga har sanna an to atanga kunga na Messi hi alo piang ani Messi pian lai vel hian Argentina hi economic a aniam zual le a chu chuan ami cheng te ana satakin ra theina ti punga khosak har sanna po athlen na sa hle Messi te chung kwa po chu economic tlaniam tuar na saber te jinga antel ve a eijon na mu mal le in ngana tlak po nei lo chhowin na tho thei ang chi sang sang kop kwalin chutiang chuan an chung kwa chu ra thei takin anin tungnung ve ram ani Messi hi apa te lama an thla tu masa Italian le Spanish thisen kain api le pu te hi Italy le Catalonia chuak an ni a Catalonia kan ti hi kan hriat thiam thei dan tu chuan Spain rama Barcelona te Girona te le khothen khat huam tu rambial khat ang ani mayang chu chumi soina chu ani a Italy le Spain ram chuak api le pu te hi Argentina a hian pemin anin beng bela chuta an thla kal zera chuan Messi hi lo piangin anu te lama po hian an thla tu masa hi Italian leilung chuak an ni ve boka chutiang ang thla kal zera ni awang chuan Messi hi adu tan chuan European thisen kai ani ti thei turang kha ani a nopangte ani laya tang hian a unaw te nen an chung te nai baya a unaw te nen football petin anin fiam na sa thin le a unaw za a in kom ngai tak football tui tlang ni in chutiang chuan football chu in fiam na bera an manga kumli leka upa ani chuan api chuan football chu atupa kal na tura angai zui taklata api Celia Oliveira Cositini soidanin heti hun lai hian a unaw te laka Messi kha danglam le a ball pen dan mang kha a thabik riau hian ka hmuwa chu wang chuan footballer thatak ni thei tura ka ngai ta hialani ti in heti hun lai hian api che hian no pangte reuh te Messi hi footballer a lo tlina ringa a chung te dang chuan an thu tak khuk pui lem lo thunga ala no pan zual deuh awangin midang hi chuan ren dan nei thiam har sa an ti po ani mai the ma se api hian Messi hi a enjoy uluk le thunga an chen na hmuna
Grandoli local football club ina football training session an buat saya te chuan atupa Messi hi ruain chuta an kalma sakber tum chuan atupa Messi hne na ti hian a soya Lionel engtiknia emo chuan khovela football player thaber ilani don ti in api hian ahun kal tur te shelok san ni om pashanin atupa hi amahun tur aseilok saka boinia chuan engang chi aro puinge ani nangle ke hian kan tha chiang hle api hian atupa Messi hi football a bul atan pui chu ani taber maya anu le pa te chu minin an fa patan ball boot le amamo angte a leitira hei mai ni lovin an chen na hmuna local club a te chuan atupa chu teltir dan ngai tho in cost te chu abe pop reng boka ti chuan chu tiana sataka atupa Messi tara ma alak mek lai chuan an local club Grandoli FC football training session an chim zak na club khan no pang rual tan match puas sain chuta chuan Messi le achung te po chu an vai nan kal ve a an kal chan ber ero Messi u te pani Rodrigo le Matias te an khel ve don wang ani a Messi ero an coach Salvador Aparicio Khan ala te ma aya upa te an ni hlom ba ka anin len nei e mai ti in atel tir ve du lova ma se anu le pa te chuan Messi tan chuan na satakin an coach ne na an nge na an ngen na sat em awang chuan an coach Salvador po chuan Messi chu no pang dang jinga chuan in khel turin a ko tange nge a an unau thomin hemitum hian an in khel ta veka khel mola Messi alu nu chuan ball an pass ma sakber chu ti khotlai lowin midang a pass ve le ngal maya avoi ni nana an pass ero a teammate te pass ngal mai lovin amazona om te chu abum phei tamia mia maya abum zinga hian an king puya tel a u te pani po chu an tel nge chumi tum chuan a aya no panglian abum kwal na sat em awangin an coach atira ama EIMM2 Salvador Aparicio Khan atima chuan Messi chu alalut ngal mak ani ti chuan Salvador Aparicio hi Messi an football coach athopui ma sakper ani zuita a ti chuan Messi ho hian champion no moi te po choin Messi po chu te viu ma se an tima chuan player poi mo ber ani ngal dera chu tiang chuan no pang te ani lai hian khelmola athil ti theina awang chuan Messi hian coach le team ani pha ani ma se he muna hian Messi hian ma ason chakba ka athiam big em awang chuan an coach Salvador hian an tima omti reng ai chuan ama hun angai tu awangin academy changplung zoga kaltir dan angai tu ta a an local club a om reng chuan ani tur ang ani phak lo alau le ani ome heti lai hian apa George hian ama zong ain afa pa Messi laka be seina nei sangin Messi tan hian trainer atan ain pepum hlum top maya anna tul dang tam takal sanin afa pa Messi hi football training nei puin ani tin hunte asiam rem pha hial boka chutiang chuan no pang talen nei tha em mai Messi hi an boi pui ta em mai ani ti chuan an coach Salvador po chuan academy thazok mu sakin Argentina a academy changtlung par te jingami Newell's Old Boys Academy a chuan a transfer ta boka heta hian an chung kwa in Messi awang hian an pema anin beng bel nget tran chau ti in kum tampo aliam ma in Messi tana chanchin lom omlo em mai a thleng vele thung api Celia Oliveira kusitini footballa azin kong bultan saktu berkha aborala heti hunlai hian Messi hi kum som pakhat atlin kum sangka zakwa somkwa pariat kha ani a api thina hi atwar thiam lo hle nge ani hemi nu hian gola kunga piangin van lam kokin api tan a gol khungte a hlan ta thina api hi choimoina a hlan le ta thina ni newa sa hian sangka zakwa somkwa panga atangin sangni kum thleng khana inzira heti chung hian gol zanga don akhung sakmana an team chu heti hunlaia ne theilo angdeu tho hiala thani in an team hi the machine of 87 ti in an kozi hiala an soidana chuan the machine of 87 ti hi WhatsApp group te po an siam ve thapa heta hian Messi hi team leader angin an lati zui zele an ti api athi nu rei lo te a chuan Messi hi athan athu tatat maya chu chuan ama a be seina ompo na sataka titlaniamin midang te chuan professional huanga a hlotlin lo pha mai an ring hiala an coste mai ba ka achung tele a teammate ama thatu te chuan athan thutlat awang chuan Messi chunga hlo thona an nei lian ta hle a teammate te laka ate fal em a arwal puya tiat reng anei te lo te chuan doctor thiam berber te an ron nu in Messi hian growth hormone deficiency disease an ti taksa athan dan turpa nga ya athan theilo pha na than ti thu na ani berang chu tiang chu anei ti mu chu ani a
chu chuan ataksa thang zel tur chu ati thuan op alo ni anana an mu chuan hu hian enkol na amomo angte pek chho ngala ni a ma se an ni ang chung ko hosa ni lo ta chuan Messi enkol chu khurit atling phak lat $13 sang khat sengin Messi hi enkol na pek ani a an chung ko tan chuan atam thamin an khosak thlengin atlak niam pha hiala alo rei deuh nu phei chuan a chung te chuan Messi enkol na tur chu an nei zo talo hiala chutia har sana an to mek lai chuan a khelna club newa chuan inrem na siam puin Messi enkol na tur sum chu tumsem anin huam ve thunga chutiang chuan club le a chung te tangkop chuan Messi enkol na sen so chu anin tumtom ren ro na mase newa chu an din na ngaya ding reng thei bik lovin anin rem na thuthlung jinga Messi enkol na sen so chungchanga anin tiam na chu an bo chezui vele heti hun lai hian Messi hi anan na awang chuan thlau thlak ani tabera ama hun a thim ta hle mase vanei thlak takin heti hun lai hian apa lama api le pu te chu Catalonia a an chen lai ani a an tupa footballa talen nei thasi mase enkol na sen so ha tak pek rengai Messi chu pui thei dan kong an dap na samaya ti chuan Spanish club lian no pang talen nei thatak tak kol mek tu Barcelona lama an tupa hi kaltir dan an ngai tu ta a apu Eusebio Messi le api Ruas Maria Perez te hian Barcelona management board a thunei tu lian tak tak meriat an lo nei ve bok nen an tupa Messi tan Barca management board a thunei tu then khat chu an min thei ta a Lionel Messi tan hian an enkol na sen so tum sak vek turin le an hena football zir chhun zom turin inrem na an siam ta ani Barcelona azom hian Messi hi kum som pathum chawa upa ani a medical bill zong zong ain enkol na sen so zong zong chu Barca hian tum sak ta vekin Arsenal na an vel sak ba ka hian khovel huwa pa football zir na thaber pakhada football azir chhun zom ta a api le pu te hian Barca board an min theina chan bernia an nuwa an sei chu an tupa hi Argentina legend Diego Maradona nen khan an talen ain an thu an soi mu kha ani anti chutianga an thrim nu chuan Barca team director Charlie Rezak Khan Messi hi lak lunghal mai adua mase board of directors chuan an nol thunga an boina lian tak chu heti hun laia an dana hian European club te chuan Messi ang rual lek no pang footballer hi khomol pui shana tangin ol sam takin an lalut mai thei lova chu chuan ati khotlai nu in Messi khelna hlui Newell's chuan hlok na tel ve dan ngai to le in Newell's le Barcelona inkara Messi transfer chungchang boina omzui le a chutianga har sana sang an to nu chuan vanei thak takin Barca hian lak lu thei hun to ma deuh hratin Messi hi an lalut man ta rama paper pa ngaya inrem na thuthlung project man to lovin nepkin kan ti anga hian Messi le Barca hian inrem na thuthlung ma saber an lo zia pha ta ani Messi kalna hian achung te po an pem zui zela tuipui ra rama tangin Europa football ngai hlut na mun Spain a hian Barcelona stadium naya anin beng belta a chutia phuna nen bulan tan tharle nu chuan har sanna ero an la to chhun zoma Messi hian Barca a hian a hun tir lama khelna huna changtlem ne a newer satanga Barca azom chungchanga Spain a in ala zong zong khel thei turin phalna pek ala nilova friendly le Catalan Liga chau in lan phal sak ni in hetiang hian kum khat zen zon boina aneya chu mai ni lovin heti hun lai hian Messi hi na takin adam lo zui boka anu le a u naute Argentina a an le lok lan ni in apa le an chung te Spain a omsa te chuan an ompui chata chutiang chuan a hun tir hi Spain a hian tu om lo takin man non le chak om lo takin a mang ve a ma se kuma vai nu chuan Royal Spanish Football Federation chuan Lionel Messi hi an huang chunga ziak lutin chuta tang chuan zalen takin Barca Academy lar mai la Messi a chuan a injir chhun zom theita ani heta hian Cesc Fabregas te Gerard Piqué te po khan oma kumsom palia tlin chuan Barcelona baby dream team antia khan player poimo berti ngam ni in Barca youth team a player om to zong songa ro pui bera ngai ani zui ta hiala a thian pa Fabregas an Arsenal azom khan Messi po hian Arsenal la tangin somna adong ve a anua Gerard Piqué khan Manchester United azom ve bokani kha a thian te hi chuak ma se Messi hian Barca chho san chu adu lova Catalan club a hian chamin FIFA World Youth Championship te Golden Ball le Golden Shoe adon ba ka Olympic gold medal hian adong chhota ani kha Barca a hian Frank Rijkaard Dutch manager khan Messi hi first team a hlang kaya training na ball thiam ming thang Ronaldinho nen khan an partnership a tha in
an in ngai na nga le ni in an soi Ronaldinho hian little brother ti in a ko thina du sak pa du sak viau ni in an soi chutiang chuan first team a player thapui pui kara chuan training te nei in Barcelona first team a hlan kai ani nu hian Barca club chamchina player ro pui Berneta hi a hoi kir le to lo ani kha senior team tan an lan nuwa a chet dan le a hlo tin na a thiam jere munom zia chu kan soi to ang khan tun tuma hi chuan kan soi tel ri don lova ahun masalam a chanchin ngai nom taka hian kan du tok ri don ani